Pathian khawngaihna leh a zahngaihna ropui tak avangin kan zirlai Hebrai mite hnena lehkha thawn kan chhunzawm leh thei dawn a. Kan group member zawng zawng te leh zirlai zirtu zawng zawng te inzavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk seuh a. Vawiina kan zirlai tur hi zirlai 284 na a ni dawn ta a. Tin, Hebrai bung 12 chang 25 atanga chang 29 na a ni a. Chuan Hebrai bung 12 kan zir zawhna tur a lo ni dawn ta a ni. Lo ngaithla ang u. Thusawitu chu in duh lo dah ange fimkhur rawh u. Leia anmahni zilh lawktu kha an duh loh mah a hremna an pumpelh si loh chuan Keini van atanga min zilh lawktu hawisantute hian kan pumpelh lo leh zual ang. Chu mi lai chuan a aw khan lei hi a ti nghing a, nimahsela tunah hian vawi khat chu lei chang ni lovin van pawh ka la ti nghing leh ang tiin a tiam ta zawk a. Tin, vawi khat chu ka la ti nghing leh ang tih hian thil nghing lo te chu a awm reng theihna turin thil nghing te chu thil siam te ang maiin sawn bovin a awm dawn tih a hriat tir a ni. Chutichuan ram tih nghin rual loh kan chan avang hian khawngaihna i nei ang u. Chu mi zarah chuan zah leh ṭih dek chungin Pathian lawm zawng rawng kan bawl thei dawn zuk nia. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a. Ti a ni. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a tih hi kan thupui atan ni sela. Chang 25 ah hianin thusawitu chu in duh lo dah ange fimkhur rawh u a ti a. Heta thusawitu a tih hi Pathian Fapa, Isua Krista chu a ni a. Amah chu thuthlung thar palai a ni a, tunah van atangin kan hnenah thu a sawi a. Chu mi hma pawhin khawvelah van atanga lo kalin kan hnenah thu a sawi a. A chanchin tha chu Juda te leh Zentel te tan a ni a, mi zawng zawng tan a ni. A mihring channa ngei chuan khawvelah lo kalin kan hnenah thu a rawn sawi a ni a. Chuvangin Hebrai ziaktu chuan van atanga min zilh lawktu a ti a. Hei hian tuna van atanga min zilh lawktu a nih mek thu leh Van atanga lo kal a zirtirna khawvelah rawn nei a, mihring te tana damna te, nunna te a nih zia te amah rin loh chu chatuan hremna tawhna, tawh theihna a ni tih te min rawn zirtirna thu ngei a kha a sawi tum a hi niin a lang a. Van atanga lo kal a kan hnena thusawitu tihna a nih chu. Khawvel kan awm chhunga kan kawng zawh tur thu ah amah ngei chu kawng a nih thu te min hrilh a. Amah a kal lo chu tumah pa hnen an thlen loh tur thu te min hrilh lawk vek a. A thusawi chu khawvelin a ngaihven tur a ni a. A thusawi chu damna a ni a, nunna a ni bawk a. A thusawi ngai pawimawh lo tute chuan hremna an pumpelh dawn reng reng lo a ni tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. Leia anmahni zilh lawktu tih hi Mosia a ni a, Pathianin Judate tana Pathian biak dan hmang tura a ruat chu Mosia hnenah a hriattir a. Mosia lei mi ngei chuan a mite a hrilh chhawng leh a, dan zawm leh zawm loh thuah anmahni a zilh lawk a ni a. Mosia hnenah Pathianin dan a pe a, Sinai tlangah khan. Chu chu an zawm chuan malsawmna a ni a, an zawm loh chuan hremna a ni. Chu Mosia leia mi inzilh lawkna thu a sawi te chu leia an awm chhung atana an awm dan tur a pek a ni a. Chumi zawm lotute pawhin hremna an pumpelh loh chuan keini van atanga min zilh lawktu thu zawm lotute hian. Kan pumpelh lo leh zual ang, a ti a ni. Chumi awmzia chu Mosia, Mosia thusawi awi lotute kha hrem an ni zel a, hremna an pumpelh lo. Thu, thuhretu pahnih pathum emaw thuin lainatna tel lovin an thi thin, an tihlum thin a ni, tih a ni a. Leia zilh lawktu Mosia dan bawhchhia pawh chutianga hrem an nih chuan, Keini vana mi Krista Isua min zilh lawktu neitute hian kan awih lova kan rin loh chuan hremna chu kan pumpelh lo leh zual ang, a ti a ni. Chuvangin vana mi min zilh lawk, vana atanga lo kal min zilh lawktu thu hi i ngaihvenin i zawm ang u, tiin Hebrai ziaktu hianin min hrilh a ni. Tin, chang 26 ah hian chu mi lai chuan a awiin lei hi a ti nghing a, nimahsela tunah hian vawi khat chu lei chang ni lovin van pawh ka la ti nghing leh ang tiin a tiam ta zawk a, a ti a. Hemi a tiam tak zawk thu a pawh hi hma daih lam thil tawh tho kha a ni a, tun hnua tiam thar ni lovin Hebrai ziaktuin a ziak hma lam daiha lo tiam tawh a kha a ni a. Khatih lai khan a awiin lei hi a ti nghing a ti a, chu chu Sinai tlanga dan pek a nih tumah khawpui ri uan uan mai te, kawl phe zawr zawr mai te leh tawtawrawt ri ruai ruai mai te, tin tlang nghing ta dur dur mai te, tin mei a lo chhuak a tlangah chuan tin chhum a lo zing a, khu ping a ping tlat a. Tin, meikhu chu rawh tuina meikhu ang maiin van lamah ding chho ngut ngut a ni tih Pathian thuin min hrilh a nih kha. Chutianga a thlen lai khan tlang te chu nghing dur dur a, an hlau em em a. Mosia mi hruai ho te Israel fate pawh khanin Pathianin thu an sawi chuan an hlau em em a Mosia hnenah, Nangman kan hnenah thu sawi zawk rawh, Pathianin ni lovin a rap thlak em mai a, nangman ngaithla la kan hnenah sawi chhawng leh mai rawh tiin an ngen hial a nih kha. Tichuan lei chu nasa taka tihnginin ka tih lai khan a awm a ni tih Pathian thuin min hrilh a nih kha. Tin, a dawt leh ah chuan lei chang ni lovin van pawh a tih hi khita van Pathian awmna lam ni lovin heng laia an thusawi dan kal hmangah hianin van an tih chu Pathian khawpui Jerusalem, Pathian chenna hmun a kha a niin a rawngbawltute pawh puithiam hote leh Levia chi hote an ni a. Tichuan, chu Pathian khawpui khita mi ni lovin chu Pathian khawpui khawvela mi chu Hebrai ziaktuin a sawi hi niin a lang a. Pathian khawpui Jerusalem leh Judate sawrkar, an insawrkarna leh an sakhua te Lal Isua thih atanga kum tam a liam hmain chu Pathian khawpui van Jerusalem Jerusalem leh A mite sorkar chu tihnghin a ni a, sawi nghin a ni a. Chu mi sawi nghin nan leh tihchhiat nan chuan Lalpan Rom sorkar ngei chu a hmang a ni. He mi thu Hebrai ziaktuin a sawi hian Hagaia bung hnih chang ruk engkim tawpna tur thu a sawi niin a lang a. A tihnghin tawh thu kha chu thu dang ni se ka la tinghing leh ang a tih thuah khan Hei chang 27 ah hian vawi khat chu ka la ti nghing leh ang, a ti a. Hei hian thil nghing lo te chu a awm reng theihna turin leh a nghinga te chu sawn bo a nia tih chhiat a nih theihna tur atana a sawi chhuah niin a lang a ni. Judate insawrkarna leh an biak dan hmang an sakhua a sawi niin a lang a. Rom sorkar thuneihna hnuaiah Judaten an Judate an tluk luh khan thil siam zawng zawng chu tihchhiat a ni a, chungte chu reilote atana awm tura ruat chauh an ni reng a ni. Juda sakhua leh an sorkar chu awm hlen tura duan a ni lo va. Chanchin tha erawh chu nghing lo tura duan a ni. He chanchin tha, vanram chanchin tha hi chu mihring thil tih theihna ina a tihchhiat theih a ni lo va. He hun hi Pathianin hun hnuhnung, hun then hnuhnung ti ta ila, dispensation an ti a, chumia a hnuhnung ber khawngaihna hun ah hian kan awm a. Chu chu Lalram, Pathian ram an tih bawk chungchang hi a ni a. Chutah chuan chanchin tha nghing ve lo tur, chhe ve lo tur, Judate sakhua zawng zawng te sawi nghin a ni a. Tin, a a rawngbawltute zawng zawng pawh sawn bo tih nghin an ni a. Tihchhiat, Jerusalem khawpui, Pathian khawpui an lo tih thin pawh tihchhiat a nih hian chu chuan nghing lo tur a awm a ni tih a ti lang a, a nghing te chu sawn bo a nia tih chhiat a ni ta a, a nghing ve lo Lalram chanchin tha Lalisuan khawvela a rawn put luh chatuan chanchin tha erawh chu a ngai rengin a awm dawn a ni. Chu chu Pathian Lalram mite thinlunga ro a relna hun a nih avangin chu chu chhe thei a ni lo va. Khawvel sorkar te leh mihring thil tih theihna kuta awm a ni lo va, an tihchhiat thei a ni lo a ti a ni. Chutichuan ram tihnghin rual loh chanchin tha ram hun ruat hnuhnung bera lo thleng chu kan chanvo a ni a, a nghin ve dawn lo avang leh Mihring thil tih theihna ina tih nghin theih a nih loh avangin khawngaihna i nei ang u, a ti a ni. Khawngaihna i nei ang u, chumi avang chuan kan chanvo hi a hlu em a, Lal Isua chanchin tha chatuan a nghing ve lo tur neitute kan nih avang hian Khawvelah hian khawngaihna i nei ang u. Heta kan awm chhung hian khawngaihna i nei ang u. Tin, chu chanchin la hre lote hnenah chuan chanchin tha hril zelin anmahni khawngaihna leh lainatna neiin i awm ang u, a ti a ni. Kan chanvo hi a ropui si a, khawngaihna neih a phu hliah hliah a ni. Tin, zah leh ṭih dek chungin, chung mite chuan zah leh ṭih dek chungin chu mi min buatsaih saktu Pathian chu i chawimawi ang u, i bia ang u, a ti a. Tin, chang 24 chuan, Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a, ti a ni a. Deuteronomy bungli chang 24 mi rawn la chhuakin, He thu hi van atanga zilh lawkna thu pawisa lo te chunga thleng tur a nih thu a rawn sawi a ni a. Keini erawh chu van atanga zilh lawkna pawisa tu te kan ni a, chatuan lalram chentu leh changtu te kan ni a. Khawngaihna hunah khawngaihna thuthlung hnuaia awm te kan nih avang hian Zahngaihna te, khawngaihna te neiin rawngbâwl ila, tin amah Pathian chu ṭih dêkin a rawng i bâwl sak ang u, a ti a ni. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a, keini pawh amah kan ṭih loh chuan, amah kan am rawng kan bâwl loh chuan chung mite zîngah chuan kan boral ve dah ang e. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a, a ti a ni. Lalpan a thu malmin sawm sak rawh se.